Biate khua a nia hei hi khaw fai ber lawm an lo la tawh tu a la deuh ngar ngar an ni an ni hi khaw lu lam atang khan an thlir kual a ni a hei. A khawthleng hi nuam khawp a ni umm han fan vel loh pawh tia han thlir kual ringawt pawh hian a fai tih hi a chiang reng mai a hei umm biakin pawn nei tha khawp mai khu ti lai khu umm biakin pawn nei tha khawp mai. Khu khu North Presbyterian Presbyterian biakin a nia umm saw ti lamah chuan south lam biakin te khu ti laiah khuan Mizoram U P C biakin te a awm bawk a ni. Aw hei he ti lai saw ti lai inah sawn kan chawl lawk a hei a chhakah hian vawng an lo vulh teuh mai a biate ah chuan vulh nasa ber pawl an ni awm e tia hei ka pu hian umm ka pu kum engzah nge ni tawh le aw e sawmrukna a hmang mek a. Chhungah hian nei tupa in vawk chaw chhum vut vut mai a luh chilh lo mai na a vawk lam hi thlir chin ang umm e he a va hraw hlawm ve eee an mu khual hlawm mai hei khai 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 a chhakah pawh hian in a awm a vawk in. Tah pawh khian a awm nial ang a then hi chu a huang hi a ruak deuh a a ruak a hei then hi chu an lian hlawm tawh khawp mai hei umm hei e. Hei an hrawh tawh hlawm khawp mai hei then hi chu an awmna hi a thim deuh a an hmuhnawm khawp mai aw a chhak lamah an chho anga hei a neitupa in vawk hri a len lai khan. Khawhai lam te pawh kan in paih zawih zawih mai a nia an ni hian an thi ve miah lo an an van neih thu an sawi tlat mai e hei a nei tu nu in vawk chaw chhum vut vut mai a in vawk hi a him vek a ni maw e hei an van nei a ni vawk chaw an chhum vut vut mai hei a thlangah khuan pa berin a chhum bawk a. Engzat chiang nge tunah hian la khawi? 26 vel ni ang. E 26 30 dawn chu ni chu aw. Kan en phei chin ang. Thlang lama mi khan hraw hlawm khawp mai a. Sawi tawng khan an van neih na sang a ni hei. An vawk hi a him an ti tlat mai hei. Khai khai khai. E hei. Tha hlawm ngang mai hei vawk var kan tih deuh ho khan nia khu e helai mi hian lian leh deuh hlek a hei hei then te chu pa te pui tur te pawh an ni ang a hei chu dum e mum nalh ngang mai hei hi. A dum hi a va mum nalh reuh ve hei umm hei a mum nalh khawp mai hei hi umm tikhan hei hetah hian a awm a bawk a khi khi ti lai chhak lam te pawh khi vawk in vawk huang hlui a nia khingah khi chuan an dah a lo nih khi umm e an fak awm hle mai. Hlawhtling tlakin an bei tlat mai hei umm an vawi khat chaw chhum pawh a tam tham ang tia rinawm. Aw Biate CHC ah kan kal a vawiinah doctor Siamtea kan hmu dawn a naupang kha kan phawi tir dawn a vawiin chu a office ni pawh ni lo maithei a mahse ah unaute tiin hei. Kan han phone chho chu nia fel khawp mai a umm vlog a pawi em te kan tia pawi lo e tia kan han ti kual lawk a ni damdawi in community health center biate. Nuam khawp mai hei fai tha umm damlo te hi an awm nge maw awm lo aw damlo hi an awm lo nge ni an reh riau mai a aw aw hei sar in min ko tlat mai umm. Hei lo buai khawp mai eh vawiin chu kan ti buai hle mai che a he hei damdawi pawi lawng chu maw tih lan kha umm damlo hi an awm lo mi awm lo vawiin chu eh vawiin chu kan khar a marawh chu. Dan hawng a ni. Umm a ti a kan lawm tak zet zet hei ni hi doctor Siamte a nia ih title thar a nei a kohhran lamah hian ih ka lawmpui kan sawi lawh lawng e tual upa ni thar a ni ka lawmpui khawp mai hei. Vitamin hi zing leh tlai a ei tur a nia hei calcium hi ni khatah vawikhat. Eh aw. Va te tan hei nang nei aw. Englo. Pain lock vel ei hi chu e ngaih that thlak vak lo a. Umm a tih zia hei kan ti buai hle mai dawn vawiin chu. Umm naupang kha kan phawi tan dawn hei umm. Hmanrua bungrua vel pawh pui tham khawp mai hei an ti buai hle a ni vawiin chu. Mahse phawi lai tak erawh chu kan ti lang tel lo ang a. Ani hi fela pantu pawh hian ngah an tam thin a. Biak te hi nuam em em mai a ni. Phawi lai tak erawh chu cry palh kha awm thei a kan ti lang lo ang. Umm hei Mapuii kan phawi ve bawk dawn a eh lei a chhuah zuk zuk mai hei a tap ang tih chu hlauhawm hle a ni emaw lo hawi rawh le aw eh Mapuii hi kan an phawi bawk dawn a a hapui tawp hi a ni a hriatna a hlauh then ang tih chu hlauhawm khawp mai. Umm damdawiin hi hun rei tak ahh ka nu ai te hi ka lo kal ve thin avang hian damdawiin boruak hi chuan lung hi ti leng ve hrim hrim mai hei. Chhuat te hi kan han nawt nasa thin khawp a hei hei pawh hi fai han mai hei an enkawl uluk hle tih a hriat umm umm doctor siamte kha kan zawt lem lo a damlo hi an awm miah lo nge ni an reh riau mai a kan han enkual chhin lo ang e hei heng te hi. An cut mawi ang reng hle mai hei. A chocolate riau mai umm pangpar a hmun hma fai tha a reh ruih mai a damlo hi an awm lo aniang a en phei ve chhin hrim hrim ang heti lamah hian e. Awm chun awm a nih hi mahse lut lo mai ang an lo duh viau loh takin awm chun awm a nih hmel umm lut lo mai ang aw pawn lam atang hian en mai ang ti hian fai tha khawp mai umm fai tha e duty te an awm a lut lo mai ang e. Hmun hma hi nuam em em mai a ni. I luak a chhuak ang kawng te. Eh. Thingpui dawr ah kan chawl a hei. Eh. Kan ri rat ram deuh nge ni hei kan chawl lawk a. Chuan tlangah a rem leh hun kan hmang chho lawk dawn a ni. Thlalak te an duh a ni ang hei. Rawn ti lang leh zel tur ah ngai la tha nen thil kan han ei lawk dawn a ni. Zawk a vawiin chu a fa te kan chan a hei pa lo nei ve reng mai umm tlangval amaw kan tia fa lo nei ve reng chu niin umm ah nuam i ti em i ha kham lai ti em ka tau lo maw. Umm tunah hian biate tlangah kan lawn chho a hei khawthlirna a ni hei hi an lei dawh a kan kal fo tawh na hun awl hnawh khah nan vawiin chu kan han ti vel chhin hrim hrim dawn a ni umm luhai hi ka nei a engte mai tih. Luhai hi ka nei a tiang hel hetiang lei han zawh vel hi ka ti hlei thei tlat lo mai thin a a then vel a hi maw i kal phei ngam em ngam lo maw e lo kal rawh hei i zawh phei ang umm kan zawh phei ve reng reng chin ang. Eu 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 Skywalk ang chi phei chu zawh chi ka ni lo hrim hrim tawp mai a ni hei hei pawh hi ka fight viau a ni luhai hi ka nei rauh pek a umm hei a che dul dul mai che dul dul mai. Eee khai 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 chat thut lawng chu maw a ri ṭek ṭek mai a umm a va huai lo theih ve hmun sang hi ka ti hlei thei lo a ni hmun sanga han lawn te hi maw a sang ve viau mai hei. Bawihte lo phei dawn em? Umm e khu sang ve zek mai hei he lamah pawh. Khi lai hian khawthlir na a awm a chungte pawh chu kan han lawn chho lawk tur a ngai la a sir ami pui hi a dum duh riau mai a kut te hi umm kal phei chhin ang kal ve dang an awm loh lai chuan a zia viau a kal hi umm ahh. Che dul dul mai hei a helai hian. kalpui te ho aw hei bawihte umm e puipui mapui aw hei umm ka kal chhuak ve hram e umm khu khu lai khu bawihte nu pawh kal chhuak a ni e hei a umm zoa pawh hei helai hian zawhna tlem kan zawt ang zoa hi eng nge i lu hai em hai ve deuh reuh hai ve deuh reuh a e aw e a in then luk luk a umm an kei pawh hetiang zawh hi e ka ti hlei thei lo a maw in chung sang han lawn ringawt pawh hi hetah sir atang hian kan en chin ang umm ti sawn saw phei ve ruih mai umm kan let leh a ngai a thla te kan lang a saw ti laia a sira khawthlir nan siam saw saw phei saw chu ka lawn thei peih pawhin ka ring lo ka hlauh zawng tak a ni mai ka hlauh zawng tak a ni sawng pawh chu umm hei leh dawn ang aw umm kan let leh a hei thla te kan lang a umm thla te kan la lawk dawn a ni umm hei mahse a thing hi a mawih hmel a mawih lo a mawih lo umm e kan zawh let chhuak leh ta e. Chhuak ta e umm chhak leh deuh ah kan tlan chho a chuan vawr a khawthlir an tia helaiah hian kan tlan chho leh a. Ni tlak dawnah phei chuan vawikhat ka kal tawh a mawi khawp mai a ni tla tur hi lang rei a hei heti hian e nalh raih raih khawp mai hei ni la tlang sang deuh a hmel a la ur deuh a ni nian vuai sen. ah chuanin a hmuhnawm a ni sawtah sawn ni tla tur an lan raih chuanin hmuhnawm em em a saw lai khua saw eng khua maw e aw ni teh tak e a va hnai ve sialhawk a lo ni reng mai helai hi inneih thlalak vel nan pawh it awm hle mai. Ang tawkin kan lawn chho ve chhin teh ang. Ka ngam chen chen. A umm hei chhawng khatna chhawng khatna a ni e. Umm kal leh chin anga chhawng hnihna chhawng hnih chiah a awm a ni umm eheu ka thlawk ta delh delh mai eee umm. A khaw thlir a nuam hle mai hei. Ehh lang thui khawp mai hei. Mahse ni hi a la na lutuk a a la ti thim deuh ruih a a la ti deuh ruih a umm saw ti lam te pawh saw. Hmuhnawm hle mai umm a lu hai deuh riau chhuk leh mai teh ang ka then deuh tlat chhuk leh tawh mai ang a dik lo step hi a te hret a nih hi. Aw tichin kha ni mai sela va tha awm ve lai te hi chawlhna in aw a nuam hle mai hei umm duh tawk rih mai ang aw. Tikhan khawhai lam panin kan haw leh ang a, khawchhung lam chu ti lang vak lo ta ila tha awm e. Umm aw khutah tlang ah te dul tul leh thla te kan la thla leng a umm kan let thla leh mai tur a ngai ila tha ang e. Umm khi ta tang khan kan chhuk thla a. Khi ta tang khian phul hi a then hi a ro tan ve deuh tawh a umm helai hi zialung centenary lungphun te a ni hei umm yma branch Biate diamond jubilee lung te a nia. Ah lungphun chi hrang hrang chhiar vek lo mai ang a tam em mai umm lungphun aw khulai khuan mapuia zunga lo kal ve suh a tia kal lo mai ang umm lungphun hrang hrang eh hei chu kan chhiar hram teh ang cz huala ka chhiar dik a sawi dik emaw. Ni tain ka hria ihh sangha zakua pahnih atanga sangha zakua sawmkua pali hla phuah thiam Pathianin biate khua hi hla ropui tak tak a pekna hmun a ni M_Z_E biate branch sanghnih 17 eh Mizo zaimi inzawmkhawm insuihkhawm ni loin inzawmkhawm a ni. M_Z_E an ti tha hle mai Biate branch M_Z_E khawhai branch te pawh hi kan lo hruai ve zak zak thin tawh a umm hun lai chuan nuam ve thin a ni umm tlang nuam hle mai hei hawi vel pawh nuam e. Aw khati chin kha ni mai sela kan thla te an la kual leng a kan haw phei tur a ngai ila a tha nge umm he sawn rawn tlan khu ram ram mai hei aw tunlai chu khua ro ve tawh bawk a ni umm le. Aw hei hi Biate a ka pi neih chhun a nia ka pa nu u ang mai kha aw ka pa nu u a nia ka pa nu hi Sialhawk ah a awm a min boral san tawh a ni hian min la dampui a hei chuan ka pi kum engzah nge ni tawh kha Riat thum eh kum sawmriat pathumna hmang ve mek a hian Biate kan kal hi chuan Kan luh berna hi an nia, min la dampui hram hram a ni.